ole voin hi nikhat ogas ani a tuna kan thirme khi pulal biak tlonga khol en te so thing mun ani a helai hmuna hian so thing bek simsa bek somruk le pali an linga an chho zo to a tichuan tuna hian voina hian leichi an pele dona an leichi pek tur hi urea leichi ani chuan kan leichi pek dan thin chete kan tilang tel don ani ti hian so thing hi kan ri vur na le na hian ti hian kan thak phei ta zai zai a so thing bi nai lutuk lawa hian hi so thing leichi urea ani emo DAP ani emo kan tek tan thin ani a ti hian len om zela hei kan ri vur na ang chi len zel kha ni a ti hian helai len a zel hian kan pe chuak vek don ani leichi hi han ngai em a ti hian a na a pui dona a kunga ama ero chu heng DAP ni lem lo urea te hi chu a bullama a bul ti tak tur khopin a thok lem lova chung te chu kan tar lang ani a ti chuan vo in ni a hian an lo hi a tha ema kan fan kol sak don ani ti chuan video ma salama khan lo chi thana grazi kha helai a po hian an manga a thok thak maya hei heng hi ani a zulai thalai hol vela an tho zo to tho khani ve a an ni lo a hian hlote a triak ve le thunga ama ero chu lo che du na mun hi om ve shim shima grazi na a fu vek lo a zu ti hlum vek lo kha a chor ve thin thawani an so thing hi a hrisel khop mai tun din hmuna chuan atam engle khatiang han tu kha anei tu pa hian ala om love atia maro chu hei tu na kan hmuang hian a hna han kang ve deuh ang hi chu atla ve zewa heng hi chu i bacteria na a ei kha ani a ama ero chu he nat na hi atam hi azung troi ang chi ang khan hla om lutuk lo ma se enkol vat turani kan enkol vat lo chuan a in try dara so thing mun pumpui a hian kar lawa a om chuak thei ani a hna a ei chi a ti chuan a hna lo ei chiat to ber chuan engtinya kan tiang akunga alo pakaya akung a thok thin ani ti chuan akung alo troya khami troi kha ran nung dang ten an lo boma ti chuan khalai an bom na khan an lo tui chil lo thei lova an han tui ta a an khami tui tak khan so thing ti lung tu mo so thing lung tam tak ang kha aron pin pha ve ta a chuwang ani chumi ani awang chuan heting sa thing kaw rau nat na a hna ade thet le an ro wal a wal li ti zo kang heng hi chu ven a ol sam lai le ven anom lai hian ven nge turani ti chuan heng nat na hrik helaya kanan hmuang hian helai so thing na hian nat na hrik mi ta hmu thei lo a om kan ti to kha heti hian kan khoi ta a ka kuta hian nat na hrik omani ngala a hmu mi lowa helaya hian zut le tail akai ngal chu khi aron thot khan helai mi kha alenga a chem lenga doruaka a hmun sana khana kai ve zel theini chu wang chuan heng hi ve na poimo a mihringina heti kan han palpo hian kan paldar kan pudar theini chu wang chuan so thing hmun hi a tul hle lo a chuan wa lo turani hi so thing hmuna wa hi nat na hrik put dar na chi khat le ol samber pakhat ani a khi ina nat na hrik a chem dar ang tho hian mihringina kan pallu tuka kan englo hian kan thom no ate alo kaya ti khan so thing kung danga
kan da zel ani ti kha shet tur ani a so thing mun kan venga kan vila kan ena kan check ani po in so thing mun hi palngor lo sam tur ani ti te kha kan soi ve le du a ti chuan helai hmun a hian lek somruk pali ling kan ti to kha so thing hi a thak kho maya chu ti rual ro chuan ka so thing lim nen chuan hei a bi en kha hle ta a ani hi chuan zunga bok dana so thing hi bi da ni hei kan mu thiam em kai kha chuan zung thum bok lek lek ka da ta a ti chuan helai hian a peng ve to ta a khat ni thum linga ruksari pasari a peng ani helai hian pasari bok a penga ti chuan a peng hi chu a in zat vek thei lawa so thing hi an amna leilung hi nang lawa so thing reng reng hi a peng tam hi lom vak na tur ani chuang lawa a poimo bera chuan heta hian kan mu thiam anga hei helai so thing hi a peng ve tho ni hei tak hi khat ni thum linga panga in a penga ma se panga a peng ai chuan heta hian han en le ta ila he so thing hi pali na peng ani ma se a peng ron chuak hi a lian ta ni a tal hi lian thal maya a tal lian pani lek peng a in sin te te paruk pasari peng kha a chheda I jok ti na ni chu wang chuan so thing peng tam ringot thi so thing thathe na ani lawa kan so thing peng a kha a tal lianem a chumem ti kha a poimo ta joka an so thing hi a in ang rual khop maya hei chebik pom lo an thafal bik pom lo puitak ani puitak an uluk boka ti chuan an so thing len hi ka so thing len ang tho khan akar hi fit khat le a chan ve fit ni ani a hmuna zau tha a ti chuan soi fo thin angin thlo anuama enkol a hau tak lo bi ka an ri vura katia le chi han pek te kha ol samba ka lo kan ka po in damdoi kan pek po in ka chin le pek chin kha a hriat thei ani chu wang chuan a lena chin hi kan support le a ti hian ke ni hi a chawlai video ka lo nei chi lawa maro chu kan damanga pathian in rem min ti sakani chuan kan la post zel tur angai ila heti hian pakhatin bong tu thloin a chawa ti chuan atak na hmuna phei chuan meiche pathum vel hian min ne lawani kan chaw chu ang kha kan vom khom char chara ti chuan kha kan chaw chu sa kan vom khom kha meiche in an lo thiana ipa an lo thun ta zela chaw anuama a sot boka chaw kim a har ti kha kan soinon le a an lo hi a zau ang renga hi soitak ang khan han wa sak dar chiam kha ka hre ve ani an mani chuan an phal tuka chu ti rual ro chuan an lo chung ril zong zong hi chu kan lu chu alawanga ti chuan hei ral le lama tanga aw ral le lama kan han mu khi lai lo khi ka so thing hun kha ni chuan a ral le lama tuna hianin ka omme ka ni pubi ka lawa hian heti hian kan han vakul anga hemi kan vakul zo nuwa hian an ri te lo kan va en le don ani hi khol en so thing pulal biak chuanga te so thing mun ani a tuna kan thir me khi an ri vur hi an han ri vur uluk mai khopa he ti hian tui hok hian tui hi tling don lo a hu hil ngal zel don ani uluk takan ni thasian so thing ka so thing ai pana thajo ka mani hei tiang khop chuan so thing an nei tha a teng te la hi a hro vek maya pathian thuin oi big pon ka hre chung lo keima a hian ma se hei a thre em maya amak lu tu pathian thu oi lo lampo hi ni vak lo thai hi mo pathian hian mal som du big riu te hi nei ve niang te han ti la kan fiam thu ni kha ti chuan helai hi chu changwa zo te lo ani a helai hi
bek som mun apute bi ka hian sa thak ve a an so thing poi a thak kho mai an enkol uluka e kan muang hian an han ri vur uluk mai khapa apong thar vek mai heng hi chu tak lo ngai nam lo a hri sela atam zel lo ani chuan tak bak ma ba kom lo hetianga hi chuan heng hi kan khu a so thing kan han ling dan ani a ti chuan hei kan muang hian mun then khata hi chuan so thing huna marcha an ti tel ngala so thing huna thai dang ti hi a tha em a so thing tam tur laka te tam takin za chu ni lo ma se aveng ve a heng kara hian ni hoi chi te bekang bin khati ang chi kha ati thei veka alen hi akhata a chin hun pa ngai mars thang vela chuan heng kara te chuan ni hoi chi ti ila chu a thakop dona mai ro chu tun le tuna hi chuanin august thatop lamani hoi chi han chin nan chuan so thing hi a buk to lutuka ni hoi chi khan i aron paltang zo arin omlova a dibral mai dona a thol lai a na in siam tak ma kha chuan ni se chu heng ate hian so thing han ni hoi chi han ling khat vekela chu apui dona sin le ti hian then khat thi chuan so thing huna thlai dang bel hi kan ngai thei vak lowa keipo akara super nipple grass kaching ti lo khi chu thlai dang shrim hi omtir ka du lova tho atinin oma an mani hi hlo har hin ni va shrimshima chu wang chuan so thing huna hian thlai dang hi a thalu tuk kan non ti takna keima tak khi chuan ka bel lem lowani ting chu ni a an tam te hi the chi ni lo lo har lu tuk mai ani a chu wang chuan an tam te so thing huna hian the lo ram turani ti chuan an ni po hei so thing na hi na hla om lo ang chi a hna kang ang chi kha ani a heng hi chu bacteria mu thei lo mitlong mu thei lo ang kha ni a ti hian hei a hna hi hei alo troi ta hei aval kan ti mai ang chu ti hian hei hi azik chu ala tha ni ta hian hei ala hring hi hei ti chuan hei hi a hna bera ro chuan hei a ro hra hra tanga a thal a ro tha zelanga hi chunglama tangin a ro wangin lama chukla anga a cho tha pe tu a cho tha siam tu na bera om lo chuan a kunga hian a tho nge nga ya a kunga alut phaya hei hi ti hian a lo chu ta a kan ti tlumai nge tian tangwa zo hian min lo ngai dam se ti hian a lo chu ta ni chuan tlai hian a lo troi ta hei lo troya hei hi ran nung in anon bom ta ni kha ran nung ron bom tu te khan helai a khan tui an lo nei a khami tui kha so thing a khan hi ataka khan a lo lut ta chumi so thing taka alu che chuan a lo lung ta thina ni chu so thing tam ven hlei thei lo a khan a lo changta a chu wang chuan heti anga na a lo na dek hi chuan a hian zui ngal mol turani a troya ni hleine a hla om vak lo ti awanga kan en liam mai chuan kan so thing khan a tur hle thei ani ti kha kan hriat anga ya kang te kha ka thim bi ka shebi ka ti lam ni lovin keima ni na kan han zir ve kan han mu ve atanga kan han share thei ani a ti chuan marcha po dong tha a then hi chu na kir ve dewa heng kan soite hi a sheber om thei lawa so thinga hi chuan so thing muna sheber nia in nga hi chuan so thing mun ala nga lo tina ni mai chu wang chuan sheber ani thei lo so thing hi en kola harlu tuka voina rogo acha ti te media acha nuvan acha hanti angchi helai thanti kha helai thanti ve kherlo theya tiangani wang han keima ani experience zel kha poimo acha hi dora tamlu tuka chuti role ro chuan kan man du zong kha dang veya pakhatin rogo a man du tlat lain pakhatin a media ka du zok ati theya maro chu kha
enga ta ngen man don kha dam doi khan enga ngen na tho so thinga khan enge tangkai na ti kha zirchian ve anga ya ti chon hela hen sakhi lo oma sakhi lo om te kan ti chu sakhi nia sanga ko helai mi po he ani a he aron chukani hi chuklam mani a ko ya nge chawang ka hrelowa a chuklam mani helai vela hian ei tur ron jong ve ni beroi hi chu pet lova so thing po pet lo mai ante po a ei ve ni ma na le tiang te kha ni a ti chuan chen omte lawa son kan kal phei ve le don ani hei hi ubi ka lo khani le to a tangwal zawala wa khan an reiwak lo kan han oma ubi ka lo ani a lai tang hian alang chiang maya so laya ra le lama mi so kan khuwa ani a khul en ani tam takhian khualin antia adik lo ani khul en ani in som nga vel kan ni a tui 24 hours kan honga ti chuan khozol district a kho fiber lo mante kan lo dong ve thina tui na hum hal ani se sub headquarters OMA in an bot sai po in lo man la phale kang ven lama po mala thapol kan ni ve thina ni ti te kha arem chang ema kan ze ve zeu ani ti chuan hei hang lai te phei chu hei an tho ma sakna lam po hi grazi khan mangani ani grazi man khala thoka hei ala 5 maya mak tak kang war limi moniti mai tur khopian pen om khopin ala 5 ani an so thing te la chu anamang boxi lawa an van nei ni pathian thu kan oi dan in chen renga hianin mihring hi van nei tur bi khi a dhuang ve hrim hrim mani mara chumi van nei na hi va ik sik lo turania kan van doina te mi chunga a thlen ve hi du mi lo jok turani a mi in van nei nan lo changani chuan han lompui em mai la an mani ai lom hi han ni la a pathian thu in amal som em ani ti chuan hei helaya kan mule hi pumunal so thing mun ani a achunga khian tlangwal zoram state thara so thing mun chete omboka kilai po khi aro puyan ti khop maya khol ena chuan so thing thaberani hriang anti a henglaya pubia kate so thing hetianga om hi a thaberani phalo chuan khilaya pumuna so thing te pegi chu avul tup don tinani a nakin arem changa video te po kan la tilang thei tur angai la kan soi to ang bokhan helai an wawa hian an pi a hian hi ti zokang pulal chungnung aten so thing mun an neya ti zona pi le son pu VL chuan aten an nei boka a pi le pu VL ke paten chung te po chu arem chang ema an rem ti na phei chu kalalova an ni tak phei hi chu maro chu an phal tho tura ka nga ya so thing mun ka pal sak do na wang hian a video an lo en veni pon an mi hriat thim na kha kan deal na sa ani ti chon helai hian ri ni a hei an vaw hi an ti fai khopa vaw hi atira fai lo chuan fo wang a thlo har ta chu wang chuan a thlo hun lai hian uluk tur ani so thing po amoi a tha khop mai pubi ka so thing ani tuna kan thlir mek khi hei hi ari a hian puchunga te an oma tikhan mani mimalram ani helai hi tuna chuan puchunga lo lama hei kan in suananga hei an lo hi har khop maya an ni lo hi chu grazi khan mang ve lovani a tul dewa a man hi ama ain dai lo dewa na thok tu an tam lo wangin ti hian a lo hi violent lo har chi hrim hi a the amoni ti mai tur khopian he lowa hian chu ti ang chu a oma ka chat te hi chu trodu view ma se hi ano china hen si chum zel turani a bul po phoin am zia nei lova uta at duwa chu wang chuan po phoi mai turani hei violent lo hi khovela lo ten omber le lo sakei ania so thing alo kai to phei chon han potila so thing jong bul hi a phong vekani helai hian in puchunga hian violent lo hi a the mi ti hial turani
avarap thak em hi athwal an thodon me ka tuna hian solama son an bung ni in ka hria hi athwal turani a so thing chu a thave thawa maro chu ama hi a so thing hi alin khata wangin pubi ka so thing angte chuan ala phuimup lawa tin a so thing hi pubi ka ain aling chai hret ni in ka hria ka soi sual lo tura ka ngai chona so thing hi anabik lawa na de thet ang hi chu ve thawa hei yang hi chu lo der thailo lawa so thing huna tin so thing hun kan nei in emo thai kan nei hrim hian kan hriat tur chu chetok tur hi chu a ve ni ti hi hriat tur ani an so thing hun ni hei hi athual an thlo zo to ni an ni hi chon so thing huna hian marchan ti veka marchalo an mabak don ani chuan soita ang khan so thing chu len vekin helai chon kan ti atu mai po hian an so thing ro hi chu te min ala khat dewa amaro chu thalai hi chu a thalut tuk ve thawani ti kha kan soi tel vele du ani ti chuan kulai khon thaman neya tham nuam deu ani em pe chu ka hrelawa a mun khu kan lu chil don ani tunge kan hrelawa kan zuzir chiang don ani kulai khuan in thumin thaman in trom ani hei a tho to apo violent lo hi an han ngei zia chu thing kunga point tian chep mai la azung ni sai na em lo chuan a hring hlap reng mai ni ten lutuk ring tu nun po hi tiang hi ni sela chu pathian rong bola wa chu poi ngai lovang kan nung sa reng don ani aro chu violent lo ang ngothian mi hring hi lo nei thai si lova ring tu nun chu chau thin ani awangin kan lo tu ni pon kan lo chau ni pon in soi mai lovin in dom kan jok tur ani so thing mun anima lo kan thian fai ang hian ring tu nun apo tiang che chon apply ve tur ani ola ti chon solai son ro thanga lo oma so thing muna hei helai hian a uke pate lo a fe don nge ni upari te lo ange fe don ka shelawa tu nge thama hian tham hi kan nei ro pui lu tuk lawa hei asatu hena thiam viu lawa maro chu a hulani nei tanu hei nu te I pinu te I lo boka thang puyan ngai ti don pinu te lo hian mo so thing ani thaboka in pani chen min fe dona in pui kan in zoka an chun zom le don ani puke patelowa kal vele dona tuna kan omna hi nu te ite lo ani an so thing chu ke heng te chu pui takani hei atalen je hi ke zung pui ai pon lin jok soita ang han so thing peng tama hin lom lo turani a peng hi lienem ti kha poi mo jok te ro te hei hetiang angan noi deu ku zung te tin po tit lo ang som peng ain ku zung pui tiat pani che po hi peng se a hlok jok a tak jok ti kha shit nge turani chu wang chon so thing lo pen tam khan lom luai chung lo tur hei an ni so thing hei kan kho so thing ai hi kan boina beran hria tu na chon me bacteria ina a ei khania ti hian ngi tuisen khan a ven the ani tin tuisen kha chu keimana experiment ka nei le keiman ka so thing huna ka ton hriat awang ani awang khan kan soi deu zel khan ni mai da lo mang ve nge ro chu ka ti chung lawa in lo mang ve do ni chon a man thei renga ti chuan dam doi ming kan han soi le thin te hi keimani na kan man ani wanga soi mai kan nia kan han soi lo ka that tak ka omani ti kha hriat turani so thing huna hian dam do hi a ve na nian thaber poi hriat lo kan mang kual lor na salom lutuka chu tiang tho chon nang mani po in ni ve tho arin chumi chu tha antia anuwa wa leile donera chumi chu thalut tuka sin an lo te le a thalut tuk 5 vek zel maro chu phen khathi chu
voi khat chi kan ka pa voi khat chi ka hi that na ni lo voi ni voi thum ka turani voi khat kan ka pa kan lunga oi ringo thian so thing kan chan thin lo ani an nim mai mai kha pa hi puke pa lo hi puke pa lo ani phato tura ka nga ya an ni po hi violent lo mun ani helai ram hi an wa ma tang to in a har rongo tang violent lo mun thurani ka ti ka soi ange in hei violent lo tak chu ni heng te hi violent lo heng te sal na om se kan nin to del mang mo le Mizoram chu an lo wa hen hlo ol eng ma om lo ni hi japan hlo ta ve ju jawa ba khi chu violent lo mun ani violent lo mun a so thing an wa chi ngani hi ei a hnim ve to kop mai ni poi tho ngai to a ti chuan an ni so thing a po hen na han mu tur a om lu tuk lova hemi na kan han soi helai a na hi ni maya heng te hi chu ro ko te pon an ka pin ka sia blue bordo te po dam doi tam hi englo ridomil gol te pon an kap ti chuan kasubi te pon an kapa kasubi an ka hian hi heng bacteria hen an hovea tin hi infection lo om to natna lo nei to lo hliam to khang te kha antibiotic ani wangin ati dam ve thei ani ti chuan helaya so thing mun kan han vlog thei te chu ti khani deuh mai se ti chuan video te in lo hlut sak thina kalom mai inzara subscriber sang khat le zarup chuang kan om ve ta a ti chuan monetize thei torin kan apply a heng hi ka thora ani lovin nang mani video min en sakra zo kani ti kha kan soi du a in chunga kan thinlung takin lom thu kan soya voin hi fe an tam lo ni takania hai an ni pa ni che hian an fe dona kho har tha view don nge nu man ti view don page ko shelawa ma se nge theng zel don ti chu pa chawin a hria ka ho san to don awangin an du chu lo tiang miang ti chuan hei vai mim hi yang hi mim ban ania anni hi chu a himani hi maro chu vaki ina khoi don ti hi ka soi fak ngama hai soi ange nge in hei te leine nan in khoi trom ani hi hakke hun hinan shek wa lo him le lo ni zo ki hei hakke hun hinan shek pa thelei hian ka vai mim po min ei zo khal zela e iti dan chu ka ti hakke hun main ka kek zo veka no deuh dawin ina kan eya tui vele tuk thoni a thelei ei tur to khachu ka da bang ve thawnia chu tianga han la fai vek to kani chuang lo ve amaro chon ni hi chon hei an vai mim hin chang lo hrim ti a hrial hle ni la hi an thlai mun deuh bi kani a marcha po tha a vai mim po tha a nim hrim hi anang eya changkha te po hi hei ara po lian khop mai hei hei changkhara ole ti jong kha tun tuma kan video anda chu thei chu